Pasalṭha huaisen Lalkula ṭhen sawmpakuana ziaktu Maenga Khiangte. Mipui an ṭin hnu chuan Lal chuan Pasalṭha rual rammua chhuak zawng zawng te leh khualval khual aṭanga tlangval rawn hotu pasalṭha zawng zawng te kha chu ka inah zui khawn teh ang u. A tih vangin chhiahkhua atanga rawn kai pasalṭha leh rammua chhuak hote chuan Lal inah zun han khawn leh rih a. Lal leh upa ten lawmthun sawi bang thei lo a ni ber mai e. Lalkula chuan, Lalpa, i hriat hauh lovin i khuaah hian tlangval huaisen tak tak, A ral hma zam eih lo i kawl nual mai a, kan va chetnaah khan a ral reltu chu kan ni teh meuh mai. Mahse kan ral rel kha keini thian ho tan chuan tawng ber kan thiam ve miau lo avangin han hlen chhuah rual a ni lo va. A taka kan ral rel hlen chhuak tu leh i khua zalen theihnaah hian i tlangval te hi a taka thawk tu leh a sul sutu ber an ni a. Keini ni lovin i tlangval huaisen tak tak te hi fak leh chawimawi phu zawk chu ni. I tlangval te che tla kha a hmunah hmu ve ngat ula chuan inchhuang leh zual ngawtin ka ring. A tih takah chuan Lal leh upa te pawh chuan Lalkula te ngawt fak chu an bansan ta. An tlangval huaisen te vang liau liau a zalen an nih chu an hmu thiam a. Chutih rualin an khual pasal tha te ralrel fing lutuk mawlh mai chu an sawi bang thei lo a ni. Sekilian pasal tha te chuan lukai khawpa zu khawn duh hauh lovin a mawi tawk chuan an tem ve zauh zauh a. Kaptluanga chuan lal leh upa te baka an khual pasal tha te chuan en kualin, Lalpa, in rosum an chhuh tawh zawng zawng cheu chu kan tan chuan hawn kim sen rual a ni lova. Amaherawh chu an lal sat ling a ro bawm atangin eng emaw zat chu kan rawn la kir a. Kan khual pasal tha te hian thain tih dan danin insem mai niang chu. Khawimaw Rothang puan an phah teh khai? Han tiin Lal fanu Rothangin Lal inchhuata puan a rawn phah chuan an ro hawn thi chi hrang hrang leh darbu te chu an bun khawm ta. Lal leh upa te bakah an khual pasal tha te chuan chutiang zat a tam ro an la hmuh ngai lo vangin an meng bial kaw kaw mai ni. Lalmankhuma chuan, Ekhai aw, hetiang a tam hi ka la hmu ngai lo. Heng tei chu in ral lak thil a nia, kei a lo inrawlh ve na tur reng reng a awm lo. Ramua chhuak ho zawng khan insem mai teu. Kan tan chuan rosum ai pawhin zalen tak a awm hi a hlu fe zawk a ni, a lo ti a. Khual pasal tha te pawh chuan, Nia, kan lo sawi kha dik a ni. Kan hlawh chhuah loh pui rosum hi kan hawn ngawt thei lo vang. Heng hi zawng nun tha pa che te chan tur a ni, an lo ti a. Lalkula chu lo inrawlh vatin Lal leh pasal tha te hnenah chuan, Lalpa, in rohlu zawng zawng an laksak tawh cheu a, khaw chin leh nau chin a hriat loh ang bawkin khaw dang puihna hial te pawh in la mamawh mai thei sin. Chung hunah chuan kut ruaka i lalpuite ṭah chu thil hrehawm tak a ni dawn a, hun lo kal zel tura I khua hian heng rotei mamawh hun in la nei thei ni. Nangmahni avang liau liau a heng rotei rawn hawn kan ni angin in chang tur a ni, a lo ti ve leh tlat mai a. Lal leh upa te mai bakah khual atanga rawn kai pasal tha te chuan Lalkula te thian ho duham loh zia leh an rilru tluan zian han hriat meuh chuan mak tiin an ngaihsanna chu zual a ni. Lal chuan. Umm, heng rotei chu ti hian kan inah lo awm phawt mai sela. Zan lamah tuna mi zawng hian kan ngaihtuah tha leh dawn nia. A ral lu lam tur kan nei a, kan tlai lutuk mai dawn e. A tih takah chuan rei thu muang lovin mahniin lam theuh panin an haw dar a. Lalkula te thian ho pawh an thlen in zawn kunga ni tenah chuan hawiin in an luh hmain kawtkaiah chuan bawhhlan han cham te te a. Silai te an kap puak leh dur durin tuk thuan bar tur chuan an lut ta. Pisei Kungi te chhungkua leh Zawn Kunga te unau chuan an lo lawm thiam kher mai. Hlim taka khuan rawn kai leh mawlh mai chu an lawm ti zual tu a ni. Lalkula te thian ho chu eng dang mah keng lova rawn zin an nih an hriat reng avangin milu lamna an puan bah tur te. Zawngchal an khim tur te chu Lalnu chuan lo ngaihtuah sakin Fehreh san hun velah chuan mipui chu Lalmualah chuan an tlim hmur tawh mai a. Mihrang ho chuan an thuam famkim nen zing lama arkezia kan lo ban zawng zawng te nen an inbel a. Milun han khai fur mai chu mipuite chuan ngaisang taka lo en thuapin milu chu a dahna tura an siam Thangtea chuan an dah a. A hmahruaitu Valupa Thangkhaia chuan malchaw te an pein ar tui ah chu a chan ve ei a, a kut vei lamin a chan ve dang chu an hmet sawm a. Milun dahna bula lampeia chawhring an dah chuan a vei lam kher chuan an phul a. Hei, malchaw ka vei lamin ka pe che. Lam thlang i rap anga, keiin lam chhak ka rap ang. I meithal chawi kha zawp se la, kei meithal chawi erawh i thin leh lungah tla rawh se, tia an chham zawh chuan bawhhla chu an chham zui leh a. Silai vawi thum han kapin, chu veleh tum phi tum tur mi pathum lo inring sa diam te chuan, Ral hawl na in dah le, ral sial hawl na in dah le, Tiin tang at chuan an an chhem ri a. Chutah Thangkhai hruaina hnuaiah chuan rammu chhuak ho te chuan milu chu an lam ta. Darbu tumin peih sa diam a lo ding mi pathum te chuan Siak zapa va thuam ang ka do, tlangpui thlung lu kan lam e, tiin darbu chu an lo tum vut vut mai bawk a. A khan mawi tawkin khuangpui pu chuan a lo chhawn bawk a, tumphi tumtu ten. Ral in sial hawl na maw, hawl na maw, phit. Ral in sial hawl na maw, ral chal in sial hawl na maw, hawl na maw, phit. Tiin an lo chhem khur ve hlerh hlerh a. Nula hmeltha leh fel thlan chhuah ho, tuirual leh arkeziak khim te chuan mihrang ho chu an rawn zui ve a. An lampa tuirual pakhat theuh an ken an an sawi thle siau siau mai te chu mipui chuan hmuhnawm ti tak hian an lo thlir thup mai a. An an lam rei deuh hnu chuan an uar tawlh tawlh a. An silai te chuan a mu tel lovin a ral lu chu an kap thuai thuai reng a. Milu te chu silai zenin a phuh hang thial thual tawh mai ni. Silai hum chhuak ve lo ten a ral lu te chu an fei ken chuan an chhun sawk sawk a. A thenin chempui a lo sat bawkin diriam theih tawpin an diriam a ni ber mai e. A kha tawkin zu thlum tha tak mai mual an chhawp chu an han khawn leh zauh thin a. Nuam ti takin an lam nileng a ni ber mai e. Mual laiah chuan thing ser atan thing si an phun a, a bulah chuan chem leh zu thlum eng kuk mai chhawp bawkin a suahna tur no pawh an chhawp tel a. Tlangval zing atang chuan an khaw chhan nana tlan hauh lova ral laka tluk huam te chuan thing serh chu an chem chhawp sa chuan an sat kauh kauh a. Zu chu thalin an in zel bawk a, Cherpui khua chu an dinhmunin a zir bawk a, pawi ho chhiah khua an ni thin a, an kham em em mai kha a nia. An thiante huaisenna zara zalen hlim hlawl an nih piah lama mihrangte ral lu lam lai an han thlir chuan an rilru hneh hle ni tur a ni. Thingserh sat ngam tlangval pawh an thahnem tak zet mai. An lal leh upa te tan pawh thlamuan huai huaina tham zetin thingserh chu an sat a ni. Thingserh sat ngam nei tam khua nih hi lal te tan pawh uanna tham hi a ni thin a. Tlai lamah chuan milu te chu tlak lamah vui liamin kawt chhuah thingtuaiah chuan milu te chu ban pha loh tur vela sangah hian an khai leh phawt a. A hnuah chuan sah lamah an khai leh a ni. Khaw hrang hrang atanga Zampi lo ep let tum a rawn thawk chhuak te pawhin an chet ve ngai hauh lova Zampi khaw ropui tak mai a tluk dan chu mak an ti a. Lalkula te thian ho, Sekilian keite rual ti an lo hriat thin te pawh an ngaihsanna zual tak zet a ni. An han hnim hnaih deuh lahin tlangval naran ang maiin an khawsa ve a. Han inla deuh leh chapona reng reng an nei lo mai te chu mak an ti a. Hmun hranah tawng se cho sual theih ve tur an ni tih pawh chiang mai. Upain lampui changkhatah min be che ngai lo an lo tih thin chu a dik zian chiang nawn awn awn mai ni. An ni thian ho hi an hriat lawk hauh lovin an khua rawn kai ta se an khawsak dan enin an lo nu thur i zuam ngeiin an ring a. Khual an lo chhawn thin dan thleng mai chuan fimkhur a ngaihzia an hriat pha a ni. Cherpui lam kal te ka atanga an pasal tha hlauh rawn em em tial kip thang meuh pawh Lalkula hmaah chuan zawhte hma sazu chhuak ang chauh a nih thu leh rei din hman loh thun an hriat atang reng khan an hnung zui turin phur takin an thawk chhuak ta kha nia. Mi sawm tha chauh hruai a, Zampi khuan va beih dan an an hriat leh zel takah phei kha chuan an theihna piah lama ralrel kawngah hlei hlei chuan an chung nung hle a ni tih chu an pawm a. An hona hnuaia ral an nawr lo tur leh ral hma an che tlan han hmu ve lo tur chu pawi an ti zawk a. Heng khawruk lai te hian Lalkula te thian ho hming chu an khua theuhah an lam lo thei dawn si lo. An hming chuan khual a kai zau zel dawn zawng a ni. Zan lamah chuan Lalin a sawi lawk ang ngeiin Lalkula te thian ho leh ralrama an thawh chhuahpui te zawng zawng bakah khual khua atanga ral ep tura rawn thawk chhuak khawtin aiawh pasaltha pahnih theuh te bakah Lal leh khawnbawl upa te chu Lal inah chuan an kim leh thap tawh a. Lal chuan a upa te leh pasal tha te chun thlek kual dan danin tukin lama kan thu kha ngun takin ka ngaihtuah zui a. Kan pasal tha te hian an ro hawn te hi kan hriat hauh lovin lo insem fel vek pawh ni se, lung lova la thei kan ni hauh lova. Kan pachhiat zia hria kan khawtlang hma khua ngai taka kan kut an rawn thlen hi a ropui kan tiin kan chhuang tak zet a ni. An ralak sum rawn hawn lah hi a thahnem viau mai a, hetiang hian a ruahmanna kan siam ve ta ngawt mai ni e. Kan pawm tlang ang chu maw? Kan rote hi a zat ve ah then phawk ila, a zat ve lehlam hi ralrama nuntha parammu te hian than tiangin insem sela. Tichuan keini khuasarih te hian a zat ve dang zawng hi rualkhai takin insem ta ila, tichuan kan lung a awi tlang ang em? Kan pasal tha te kha in rilru dam thei eng emaw chu? Tiin Lalkula te ho chuan melh a. Khawnbawl upa te leh khual atanga rawn kai pasal tha te chuan ruahmanna fing tak a nih thu chuan an lo tui hni a. An rilru tak chuan chutianga tam rohlu lo chan ve ngawt mai chu an beisei lo. An inthlahrung zawk a ni. Rammu chhuak te chuan insem vek pawh ni se an vui hauh lovang. A rawn hawntu pasal tha te berin Lal kutan hlan tak miau avangin an han chang ve tur chu an lawm em em ringawt mai a. Lalkula chuan Lal chu han en vang vangin, Lalpa, mi rilru tluang tak leh fing tak i nihzia kan hmu nawn reng mai dawn chu nih hi. I ruahman ang kha chuan kan chan ve tur hi a bu ka rit lu hret dawn a nih hi ka lo ti deuh a. Amaherawh chu kan thiante hi Nupui man tuak lai te an nih ve vangin kan hnar bik lo mai ang chu. I Valupa pawhin nupui a lawi ve thuai tawh dawn a nih hi. Tia Valupa Thangkhai an melh rulh chuan hlim takin an nui ta ham ham a. Lal pawh chuan nui vur vur chung hian, A ni dawn teh tak e a, kan Valupa pawh tunah chuan a to hle tawh dawn a ni. Kan khual pasal tha te pawh khan kan Sekilian pasal tha te duh ang ngeiin a bo a bang awm hauh lovin khang ro te kha in lal te hnenah theuh in thlen dawn nia. Hun lo la kal zel turah mamawh hun kan la nei ngei dawn a, a khu anga kan ṭam loh nan lal kuta awm hi him ber a ni. Kan thil tawn hian a khua anga kan inpawhna pawh ti nghet leh zual sela, chhiatni thatnia pawh zai khatah luangin Kan inlam tawn zui zel a niang chu. An tih leh dap dap hnu chuan khual atanga rawn kai pasal tha te pawhin an lun lo bu nghat nghat a, an lung a awi tih hi chiang reng mai. Lalkula te pawh nikhat an cham muan leh hnu chuan an khaw lama let an tum ta a. Lalmankhum-an a lo hriat chuan Lal ina leng lut turin tlangau chu a sawm tir a. Lalkula ten zanrian bar zawh chuan rei thu muang lovin Lal in chun kai a. Lal chhungkua chuan tha taka lo dawng sawngin upa an la rawn kai hlawm lo bawk a, innel tak chuan an inkawm a. Lal fanu te nen pawh an infiam nui ar ar tawh mai. Pawi ral lak atanga an chhan tak Lal fanu Rothangi chuan a nel fal hle mai a. Sekilian lama haw tawh lova an khua cham hlen mai tur te chuan a lo sawm fiam ve a. Lal chuan a fanu chu han nuih vur vurin, Chemi, hetah mah rei lo ten la cham chauh a nia. Tikhawp hian in inpawhin in innel hman a. An khuaah meuh phei chuan engtiang takin ngen ngainat ang tih te hi chhut ve ta cheu. Lo ti hlukin Lalkula te lam chuan hawi leh a. Hei, kan fate lah chuan an ngai hle dawn mai cheu a. He khua hi han hre ve reng thin ula. Kan tlang dung la min rawn kai ni khuaah pawh min rawn tlawh hram hram thin dawn nia. He khua hian kan khaw mi leh sa riak kan ngai tawh cheu a. Keini zawngin kan khua din chhung hi chuan kan tana in thil tih te hi kan theihnghilh ngai tawh lo vang. Hei lah buh lak te pawh hun hnai mai dawn a. In khaw lam pan a liam lo thei ni bik si lo. Kan khawhim nana in thathawh zawng zawng te vang hian lawm thusawina thil pek pe ngei tur cheu kan nih laiin in lak atang zawkin ral lak sum thahnem tak mai kan la dawng zawk a, kan lawmna hian van a tawng a ni. In haw tum hun lah chu tlaiah khan ka hre chauh mai a, zanrih han buatsaihna hun a awm tawh si lo. Naktuk zing lamah tal inthlahna chawhlui buatsaih ka duh a, in duh ai tlaiah khuain chhuahsan a ngai ta nih pawhin min hrethiam a niang chu. Seikungi te chhung pawhin an thlahlel viau dawn cheu a, inthlahna chawhlui siam pawn duhin ka ring. Anni chhungkua pawhin min hrethiam hram mai sela. Anni pawh rawngbâwl hrang lovin an chhungin rawn tel ve rawh se. Kan lo kep vek dawn nia. An tih leh chuan Lalkula te thian ho pawhin an dinhmun hrethiam takin an lo rem ti a. Upa ho te an rawn luh ṭak ṭak takah chuan nula rim turin an chhuak ve ta a ni. A tuk zingah chuan Lal inah inthlahna ruai an ṭheh hi ni hawt mai a. Lal leh upa te leh Pi Seikungi te chhungkua bakah khua mi pawimawh ho chuan kim ṭhup mai. Tukthuan an bar kham meuh chuan fei reh san a ni dawr tawh mai a. Ngai tak leh inthlahlel tak chung chuan an invai liam ta. Lalkula te pawh chu an duh ai tlaiah chhuak mah se, Cherpui khua ten tih tak zetin an thlahlel ve a ni tih an hriat avangin lungawi takin haw kawng chu an zawh a. Chutia khuan han chhuahsan chu anni pawh an khua har ve deuh ni tur a ni. Tumah titi vawrh peih pawm lo chuan ngawi rengin an kal mawp mawp a. Ramri lui an thlen chuan chawlin an chawfun te phawrhin chaw chu an fak a. Vaibel te la kaia an an pak hlat hlat lai chuan Tawnkima chuan, Kan chhuak tlai viau takna rin ai takin ramri lui chu kan thleng hma leh phian mai. Zanriah bawp man hmanin vawngzawl khua kan thleng leh hman mai lo maw? A rawn ti a. Vaibel an zuk zawh chuan kal an siam leh ta. Kal pah chuan an ti ti ta nak nak a. Vawngzawl khua Pi Rozami te nufa in chak tur chu lakpui leh hram an duh thu te an sawi a. Tlangval thaza rual ṭhe ṭhawn ni bawk a, Kapkunga lah chu a pum rual lianin tlangval naran tha chu a hen ve daih tawh bawk nen. Ni hnih ni thum velah chuan an ni nufa inchak tur chu an ngah theih mai an ring a ni. Unau hmelhai velah chuan vawngzawl kawt chhuah chu an thleng ta. Vaibelte lakaiin an han thu thlan dai te te a. Tichuan muang changa khua lutin Pi Rozami te inah bawk chuan an inzui lut leh ta. Anni pawh chuan zanrian lo bar kham fel chauh mai a, hmel hlim taka lo chhawnin, E khai, kha in lo let leh ta ni maw? Ka rin aiin in cham rei a, khual satliah thlenin kan lo thleng cheu a, nangni Sekilian pasal tha rual lo ni reng cheuin kan ina in rawn thleng kha kan lo insit tha leh deuh hial asin. Cherpui khua in chet dan zawng zawng te kha mikhual ka atangin kan lo hre vek tawh a, an lo ti bawrh bawrh a. Amah vek chuan. Kha tui kan nga nia insil thlan dai rawh u. Khawi nge chaw kan chhum nghal ange. Kan lalin Sekilian pasal tha te chu khuan rawn kai leh ve leh ka inah rawn chuang kai teh se a ti tak asin. Zanrin bar khamah lalin chu in tlawh mai dawn nia. Kan lal hi ngur luai a nia. Lal tha leh zaidam tak a ni nghe nghe. Han ti zui lehin Phur takin a fanu Rodingi nen chuan an che mawlh mawlh a. Liankhuma chuan, He khai, kan nihna bak bakin min sawi ta thin a, pasal tha an chhiar tlak em pawh kan ni lo ve. Engpawh ni se Lal chu hmuh kan tum sa tho va, a remchang hlauh zawk a nih chu, a lo ti ve leh mai a. Kapkunga leh Kapliana pawh chu inpawh taka titi dunin Kapliana chuan Cherpui khua an thil tawn te chu a lo zawt a. A ute ho bula khawsak ve chak zia chu a mitmeng atang chuan a hriat thei a ni. Zanrian peia an bar zawh hnu chuan Lalkula te thian ho chu Lal ina kai turin an chhuak a. Lal in an thlen chuan an kai hmasak tum ngawt ai chuan an boruak pawh a dang ta deuh. Lal chuan hmel hlim tak a lo chhawnin, E khai, kha Sekilian pasal tha te chu in lo let leh ta maw? Kan khuai rawn kai hmasak lah khan kan hriat lo a lei a, kan lo dawngsawng tha lo hle mai cheu a. Mikhual ka atangin Cherpui lama in va chet dan te kan lo hre ve nial nual a. Kan khaw tana thawk huaina turin chet in lo va la a, kan lo lawm ve viau asin. I rawn let leh hun hi tlumte thlir takin kan lo thlir a, a lo ti thuai thuai a. Zawnkunga chuan, Lalpa, kha bak bak a mikhual chunga that chhuah dan a awm chuang hleinem. I tlangval te lan felin kan chhinchhen loh puan min thu a. Nang leh tlangval te chungah kan lawm viau asin. Zinkawng zawh lai ngang kan ni vangin zan khat chauh kan riak a. Han inchianna hun kha awm lo em bawk a tin ni. A lo ti ve a. Upa min chuan, In hming hi chu ral atang pawhin kan lo bel ve viau tawh a, min inhmel hriat tir mai loh zawngin a putu ber kan hre hrang hlawm si lo cheu a, tih pah chuan an lal leh upa te chu a inhmel hriat tir nghal a. Lalkula pawh chuan a thiante hming chu an sawi ve dan danin Lalngur Luaia chuan, Cherpui tanin hlut tluk zetin Vawngzawl tan pawh hian in hlu a ni. Lalsatliana khan Tiau hnaih khua te hi a hrut kim deuh vek tawh a, keini khua hi a hma bak kha kan ni vung mai sia. Lo va tu dawl lo ula chuan kar lovah kan khuaah hian a pasal tha te hmel an rawn lan ngei pawh kan ring a. Thinphu dep dep a kan awmna ni khua kha a rei viau asin, an ti leh chuar chuar a. Titi hrang hrang te vawrin an phul zui ta hlut a. Nakin deuhah chuan Lalkula chuan Lal leh upa te chuan en kualin, Lalpa, i lal in kan rawn chuang kai ta sa sa, thil pakhat ngen duh che ka nei ni. Khulah kan thlenin pi Rozami te khu, an in leh lo en khuan fur han tawrhpui leh chi rualah kan ngai lo va. Chuvangin an in chak tur lah cham khawmuan hret min phalsak la kan duh a ni. An tih chuan Lal leh upa te chuan an beisei hauh loh ngen nan dawng tih hriat tak mai hian an hawi ho hlawm mai. A ngawih vung vung hnu chuan Lal chuan ban deuh churh hian, E khai, a ni tak maw? Keini Lal leh upa te hi kan lo mu thlu rei tawh deuh a ni. Tun hma kha chuan mipuite fak hlawh khawpin michhia te hi kan ngaihsakin kan dawm kang ve thin kha a nia. In an sawi takah chuan hmeithai te leh thawkmawh te in leh lo din that ngai thahnem tak kan nei tawh awm e. Ngawi teh u, in mi fin chhuah zarah kan khua hian kawng thar kan zawh leh dawn a ni, a ti ta hluai mai a. Lalkula chuan. A, Lalpa, kan rawn mualpho tumna lamah cheuin ngaih loh hram kan beisei. Kan thuin lo la kawi mai ang tih pawh kan hlau ri deuh a. Mahse an liamsan leh ngawt mai chu ni theiin kan hre si lo. Hre ru tak chungin kan han ngen tawp mai cheu a ni e. An ti leh chuan upa min chuan lo chhangin, E, inthlahrung mah ta che le. Rei tak kan lo mutthluk tawhna ta min kai harh a. Inchungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh zawk tur kan ni alawm. Keini lam hi kan in en let fe a ngai ta a ni e. In leh lovah mah kan khuate dinhmun a inthlau a nih zawngin khawtlang nunah pawh kan hriat phak hauh loh hian mi chhia leh mi tha kar hi a lo hla viau tawh dawn tihna a nih chu. Lalpa, kan tlai chhiat hma hian kan khawtlang dinhmun hi kan siam that leh ngai ni, a lo ti ve a. Tichuan phur takin mi harsa te in leh lo din that dan tur chu an rel zui ta. A tuka a khawnawt a hnatlang nei turin tlangau chu an tir ta a ni. Lalkula te ho pawhin an beisei phak hauh lo va, Lal leh upa ten an thil tum kawngah hman lak tak avangin ni hnih an puih ve hnu chuan an liam san ta. Vawngzawl mipuite chuan anmahni vang liau liau va, Lalin an khua leh tuite chunga that an chhuah thar leh ta chu An va lawm teh reng em? An tualzal nun thleng mai chuan hmuh theiin hma sawn a. Mi chhia leh mi tha inkar zau viau tawh pawh a rawn pangngai leh tan a. An liam tur chu Pi Rodingi te chhungkua mai ni lovin thenawm khawveng thleng mai chuan faisa thahnem tak pain phang hauh lova an zin kawng tla tur chuan ak luah mai a. Pasal tha tlang thang ni chung sia nun ze mawi tak leh reilo ten khuan cham chhunga an khaw nunphung a inthlak dawr thei mai te chuan an ngaihsanna ti zual a. Tatpui khuan kai leh pawhin boruak hlimawm tak an tawng leh a ni. Kap zawn i rim turin Lal fapa Saithanga chu Sekiliana a rawn chuang kai zui thuai dawn tih chiang reng mai. Chu kum favang aw len chhunga an zin chhuak chuan an theihnghilh leh ngai tawh hauh loh tur leh mite pawhin an sawi nin theih hauh tawh loh tur an tawng nual mai a. An hming pawhin khual a kai zau belh zel dawn tih chiang a ni. Lalkula ten an khuan thlen chuan buhseng a lo hun ruai tawh a, buhzem leh fasuar siamin an buai zui lauh lauh a. Chumi kum chuan sanghal pawn tam hle mai. Pasal tha leh tlangval hovin an keuh nual avangin an lo chu a him ta phian a. Zawng rual pawn rawn inlar nual mai a. Vaki leh pit rual pawh a rual rual chuan an thlawk dul dul a. Chhun lamah chuan zau tinah patling leh nutling au lauh lauh hriat tur a awm a. Zan lamah lah talh kuang thawm a inchhawn tluar tluar a. In lam ang maiin thlawhhma lamah pawh thawm a tha leh tawh a. Ramsa leh sava te nen buh thar chu an inchuh tlang leh ta a ni. Ui leh ar nen meuh a riak lutin chhung tinin bun la zui leh ta hlawm a. Tunah chuan hnathawk thei zawng zawng deuh thaw ram lama an liam avangin khaw chhung chu a reh duk thei hial a. Chutia lu let meuha buh lun han chuh takah chuan kar lovah buh pawh ngui chhiat hmain an la zo thei a. Rampui chang thiat an ni bawk a, an buh leh thlai kung chuan a zir bawk nen an beisei ai tam chu an thar deuh fur mai a, khawtlang pawh an hlim a ni. Lalkula te pang ber Hrangkhuma pawh tunah chuan Zawlbuk kai rual a ni ve dawn tawh a, buhchhekah pawh a thawh hlawk hle tawh mai. Tukhat chu hma takah an u nauin chhek mualah an buhchhek tawh sa phur turin an chhuak a. Kalkawngah chuan titi bawrh bawrhin an buhchhekna kawn an thlen hma lawk chuan Hrangkhuma chuan, Ka u, khulai mualah khuan be ai tlem ka kam a, ka zuk en lawk ang e. Buin ruh chungin ka rawn thleng leh hman ang, tiin a peng ta a. Chhek kawn an zuk thlen chuan chhum a lo zing chuk mai. A hmasa ber a kal Lianziki chuan, Ka u, tumain min khalh lo emaw tia, khulah midang an lo awm ve reng mai ka ti, han tiin thui vak lo an kal leh chuan savawm lian zet mai hi anmahni pan zawng chuan a rawn phei ta buk buk mai a. Chhum a zin deuh chuk avangin mihring a nih leh ramsa nih chu an chiang mai thei lo. An hmuh chian theih meuh chuan an lo inhnaih chilh tawh viau mai a. Lianziki leh Rochhingi ten savawm lian zet mai an hmuh rual chuan hlau takin an tawlh let a, an ṭe chel chul mai ni. Lalkula chuan rang taka a naute chu rawn hma khalhin a chempui chu lek chhuak a. Savawm lah chuan chhek in nghenga mai an tun that a lo ei ru lai an phawk avanga a lungawi loh tawh nak a laiin hmeichhe hlau ṭe thawm an hriat leh phei chuan a zuam sawt ni tur a ni. A hmel en ai daih rang hian a bawh nghal ruak ruak mai. Lalkula chu ding lamah lo per a sawn zauhin a chempui chu chhuk zawngin an vai a. Savawm ngumah tak mai chuan satin a rin aiin sahna ta har phian mai. Savawm thinrim leh na tuara chu a ṭe ruai ruai mai a. Rang vut chuan rawn inherin a sar hu lai nih vang nge a la che thei phian mai a. Lalkula ban bul vei lam chu vunpui thler hawk khawp hian a rawn ham ta. Lalkula pawh a tawlh rawk rawk lo thei lo. A u chet buai takah chuan Rochhingi te unau chuan chhek in bang chhaka thingtuai bung chu chuh lawkin savawm chu a rem dan ang ang hian an vaw dun ta pawp pawp mai a. Savawm pawh chuan Lalkula chu bawh zui lovin Rochhingi te unau lam chu inhrosa kuk kuk chung chuan a bawh phei leh ta. Amah hnaih zawk a awm Lianzingi puan bih chu a ham thler nghal kawk mai. Ani chu a puan tla tur veng a indawm tawk tawk chung chuan a tawlh nghal a. Chutih lai chuan Lalkula pawh rang taka insiam remin Savawmin ding ur ur chunga Lianziki hai leh tum a, a ban ding lam a phar chhuak leh chiah tih chuan a hnung lam atang hian an sat leh a. Savawm ban ding lam chu uai hnawp mai. Chutah zet zawng savawmna tuar chu a huk ring te. Hliamna taka tawrh avang leh Mi pathum laiin an beih rawn takah chuan insaseng tumin a inher ta. Thlang lam pan chuan tlan thla buan buanin Lalkula chuan tha te te a kal tir chu lo tum hauh lo mai a. Hmanhmawh tak chuan a um zui ta. Savawm hnung zangah chuan a remchan dan ang ang an sat zawt zawtin Savawm chu a upat tawh bakah a vun a chha a, a hmul a buk bawk nen a duang tak a na chuan a sat thei lo. A hnungzanga hliam a tawrh belh tak nual avangin a che pawh a muang ve ta raih mai a. Chhek inhrul a thingse tuai lian nelh nawlh, chhek in ban tura an tan bun ni ngei tur, tang phel chen vel lo let ngat chu Lalkula chuan an banin thei leh thei lo a savawm la vak tawk tawk tukhumah chuan an chhip thlak nghek mai a. Chutah zawng savawm pawh zawi hnawkin a tal khur ta chur chur mai. Rei lo teah chuan che leh tur awm lovin a zal ta. Rochhingi leh Lianziki te chu rang tak a rawn hnaiin an u ban thi hnuang mai chu an buaipui nghal a. Chhek intual zawlah chuan inzui chhovin an puan chuan thisen te chu an hru fai a. Thisen a rawn chhuah zel loh nan puan chuan an hup ta vang vang a. Chutih lai chuan Hrangkhuma pawh hmanhmawh tak chuan rawn tlan hlawk hlawkin, Ka u, savawm in hrosa kuk kuk kha ka hria, kha i lo inhliam elo? A na em? a rawn ti a. Lalkula chuan, E, Taia, chawi ti tui tawk lek a ni. I u te hian thisen chhuak zel tur dan nan an hup mai mai ni. Ka taksa lum a reh chuan thi chhuak pawh a zia mai ang, a lo ti a. Hrangkhuma chuan hawi vat vatin an chhak lam phula tlangsam hnah lo awm chu hmuhin an pawt zut thawt thawt a. Chu chu han nuai sawmin a u hliamah chuan an sawr a. Puan chuan an tuam hnan leh nghalin Hrangkhuma chuan, Ka u, savawm chu i hliam ve ang tiraw? Chhui zui tlak a ni em? Kan ti hlum ve ngei ngei tur a ni. Tiin a thinrim chu a rum ngal ngal mai a. A Rochhingi chuan, Taite, ko kul an a ti hlum tawh zawk alawm, khulai chhek inthlang samfai chin maiah khuan a awm kha, a lo ti a. Chu veleh Hrangkhuma chu tlan thla nghalin, Ekhai, a va lian ngai vele, Thang ka lo en kawi kher kher chu mahni chau a hmachhawn chu hau tak dawn a nih hi. Ngawi teh, savawm hi thangkim na tan ei bak awm chhun kha ni lawm ni? Ek khai, tunah chuan thang chhuah pai ni ta. Tiin lawm tak hian a u chu a rawn kuah leh lawi a. Lalkula pawh chuan, Aw, ni dawn tak. I u te puihna zarah thang ka chhuah ve ta tihna nih chu, tiin a lo nui ve hawk hawk a. Nakin deuhah chuan zing buh phurtu dang pawh rawn thlen belh zelin savawm chu chhek inzawlah chuan an hnuk chhuak a, an han mut hual mai chu a lian an ti tlang a ni. Tlangval ho chuan hruiin a awm chu an han teh kual a, an insum chhawk nak nak mai. A kut hrawl ber chhing a sum ruk leh zung za beng zet mai lo nia. Tlangval ho chuan, Kan hma inkal hlauh chu a tih ziam ang e. Keini hmaah chuan chhuak se bak lengin kan tlan chhe dawn a, kan mualpho dawn chu ni mai a, an ti nak nak a. Lalkula chuan nui suk suk chung hian, Chhum a la zin avangin kan hmu chiang thei lawk lo va, Rochhingi phei chuan, Kan hma ber emaw tih laiin U Chhinga lo thleng daih tawh nih saw mawle, a ti a. Kan an hnaih deuh a, Chhinga aw zawng a lo ni si lo. Insaseng tur pawhin hun kan nei lo a ni. Loh thei lovin kan chak ai kaw tawp tan ta ngawt mai ni e, a lo ti a. Tlangval ho chuan Chhinga chu an han en thin a, a lianin a hang dum run mai bawk si nen, an nuih chu za tlang te. An zinga tlangval phawk zet mai Chhawnkima chuan, Nia, chhum zing karah chuan Chhinga emaw tih chu awl khawp ang. Chhinga, nang chu mi hnungah zel kal tawh rawh aw. Buhphur hmasa ho an buai vek zel tawh dawn a nia. A chang leh savawm an hmuin nang mai mawn tianga an inseh tir fo mai ang. Chutih karah nangmah zawk hi savawm emaw tiin an hlau leh lawi si cheng a, an tih chuan tumah insum thei lo chuan an nui ta ham ham a. Chhinga lah chu a lo diau duh bik lo. E, tuman min khalh tawh lo zawk ula thang. Savawm dang an lo awm leh tak le. A u naupa emaw min ti dawn a, a ei puan hnuah tha te tein a liam mai dawn asin. Midang chuan in zuk tawng kawlh mai mai a ni. A lo tih leh chuan khel beng meuh hian an nui hlawm a. A tumah inbuh phur ta lo chuan Lalkula thangkim nasa chu an chan tlang ta. An pasal thain naupang tea thang an chhuah ta chu an lawmpui thiam khawp mai. Tumah insilaiin ah chhuah lo vangin Kawt chu a hla do han cham theih pawh ni lova, hlim takin khuaah chuan an inzui lut ta. An thawm a tha bawk a, mipui pawh an rawn pungkhawm chak kher mai. Upa kawl dai loa chuan a rin loh tak maia a tupain thang an chhuah ta chu a lawmpui a, chhuang taka a tupa chuan kuain, Taia, i pu min khum ta e. Nangmang rual ka nih hian thang ka la chhuah reng reng hleinem. I pa pian hnuah daih saserh hi ka kim chauh asin, a lo ti chuar chuar a. Banglaia an silai tun chu laiin luh ka tlang sangah chuan an ding peu ang el awl a. A tupa thangkimna hla do chu an cham vang vangin a silai chu an hmet puak dawt a. Lalkula te thian ho chuan an silai lo lawn ve ul ulin Chumi zing kar zet zawng mipui hlim an sa haw ka ni ber mai e. Lalsanglue pawh a silai nen rawn tek thlain hla do te chu an cham a, a kha tawkin silai chu a ri ul ul reng mai a. Khaw mipui pawh Lalkula te kawtah chuan an ding hmur tawh mai ni. Nakinah chuan Upa Kawl Dailova chu an luhkapuiah rawn chuang chhuakin mipui ri hulh hulh chu an zap dai a. Hei, ka tupa Lalkulan thang a chhuah ve ta reng mai a. Kan chhungkaw tan a lawmawm rualin kan khua pawhin thang chhuah pa kan neih belh leh ta tihna a ni. A lawmna ni pah fawmin savawm lu hi ran lu kimin ka ai dawn a. A la tlai chhe lo bawk a, thenawm hnai pa ho kha tlawm ngai ta ula, ka se pachal hian keuh phawt mai teu khai. Vain chu tumah ram lamah chhuak bik lovin khawtlangin lawmna ruai kan kil ang chu le, a rawn ti ta hluai mai a. Lalkula piin thangchhuah dir a rawn ken chhuah chu lo ban vatin Upa kawl dai lo a vek chuan, Taia lo hnai tawh khai, ka lo nghahhlelh em em chu ka beisei ruk ai hmain a rawn her chhuak ta nih hi. Thangchhuah diar i tana ka lo dah that khiau hi keimah ngeiin kan khim tir teng che. Ka mit men lai nge thang i chhuah hman hi ka va lawm teh reng em. Amaherawh chu he thangchhuah diar hi chapo pui ngai suh la, kan khaw tan leh tanpui ngai hmu piang te tana mawhphurhna sang zawk i ko va nghat tu ni zawk rawh se. Midangte tan an bul awm ti hreawmtu ni lovin an thlamuanpui lo ni la. I lal leh mipuite tan kan lalin i hming a lo phuah chhan ang ngeiin kulh rinawm tak niang che. I pi leh pute kan liam hnuah pawh i lal leh khawtlang tan hian rinawm zel la. Dikna lamai tan chhung chuan khua nun a kalsan lovang che. I dam khua sei sela, khuanu malsawm tlakin i nun i hmang zel dawn nia, tia a tupa chuan fuih charh charhin malsawmna nen thangchhuah diar chu a khim tir ta. Lalpa pawh rawn ding chhuak zatin hmel hlim sang chung hian, Vawiin chu tlangruai kan kil dawn tihna a nia. Kei hi lal ka niangin ka awl thiang lo. A sak hming ka phuah ngei ka fapa maia ka en Lalkula hi kan khaw tan kulh rinawm tak lo ni zel se la. Kan upa hi ka sepui ching tawh khian ka lo do ve nge. A rawn ti leh takah phei chuan mipui lam chuan au hluah hluah tawh mai a. Pa ho pawh phur takin fatu tur chuan an chhuak a. A hmanraw la tura kal leh an thuam nena rawn thawk chhuak te chu an inpel zut zut mai a, an phur tlang teh e. Lalkula thangchhuahna ruai an kil atang pawhin hun a liam leh ta nual mai. Tunah chuan furpui a vanglai leh tawh hle a. Tukhat chu zingkar atanga namen lova tam rua sur avangin han feh chhuahna khua chu kaw si lo. Tukṭhuan bar khamah pawh tap kilin. Upa kawl dai lo te chhungkua chu an la thu ṭaih mai. Upa kawl dai loa chuan Lalkula chu khun khan taka titi puiin, Taia, hei lah thang hial i chhuah ve ta. In kum ni se nupui nei rual lo pawhin ni tawh lo va. Nupui nei lam tei kan hawi ve tawh mai dawn em ni? Khalah mit leh beng nei tan chuan Tlangpui Lal fanu nena in inkar kha kan hai bik lo va. Kan ngaihthah rei lutuk ta mah mah lo maw? A hmel thatna lah hian khual hial a kai si a. Kan rial rei lutuk zawngin karah harsatna te hi a pian belh ve thei nia. A lo ti chuar chuar a. Lalkula pawhin a pu chu a tet te atanga thuruk engmah pawh nei lem lova hrilh thin leh inpawhna thuk tak nen ni bawk a. A pu chu han melh ralin, A dik khawp mai ka pu. Thangpui hnenah khan thang ka chhuah hun min lo nghak hram turin ka ngen kha nia. Thang ka chhuah tak thu hian a beng pawh thleng ve ngeiin ka ring a. Min lo ngaichang ru reng tawh zawk maithei. A lo ti ve a. Upa kawl dai lova chu han nui suk sukin, A ni maw, chutianga thu delh tein lo nei nih phei chuan a rang lama kan biak vat a ngai dawn a nih chu. A ngaih lam lam hi lo tha lo hial tawng ka ti. Nang lah i hmingin khual a kai a, khual a inchhuak fo mai si nen. Ral khat atang chuan ngaih tha taka lo nghah veng veng chu a harsa ve ngawt ang. Zan lamah Lalpa ka lo biang a, favang aw len lai tin zawn rui la. A rang lama palai kan tir a ngai dawn a ni. Hei, keini lah kan tha thum tan chu ni der mai a. I fate kan awi hman lo ang tih pawh ka hlau deuh tawh nia. Tiin a hmel chu a hlimin a thaw veng huai ni hian a hriat a. A ni lah taka upa kawl dai lo te nupa hian Lalkula fate hmel hmuh hlan hi an nghak hlel hle tawh a. Nupui neih chungchang an an sawipui pawh khan Lalkula chu a lo tang deuh to mai ang tih kha an hlau deuh a ni. Lalkula ai pawhin a phur zawk a ni tih a hmelah chuan a chiang reng mai a. Zan lamah chuan hma takah Lal inah upa dang ho chuan kai hma chuin a chhuak thar a. Lalsangluai chuan titi puiin Lalla chu a phur phur a lo tang a. Ngawi teh, ka pakawl. Ka hovin va thawk chhuak ila thang. Tlangpui khuan in din thar leh hnu hian ka la hmuhpui leh hauh lo mai a. Va tlawh chuan a hun remchang tak pawh nih dawn chu. Ka nauva pawh a lo vui ru hial tawm asin le. Kan hmuipui pu ber Thangkhuma pa hi kan hruai zawngin Furpui karah pawh kan hruai haw nghal thei hial ang chu mawle, tiin a nui ta hawk hawk a. Mualkil upa ho pawh rawn luh belh zelin palai kal chungchang an an hret ta. An phur tlang pheng chuan kal an inchuh nawk nawk hlawm a. Upa kawl dai loa chuan furpui hnuaia vangvat leh thosi kara palai tur a lo huphurh ruk teh reng nen. Chutia kal an han inchuh laih laih mai te chuan a ti lawm a, hlim tak hian a nui keh hui reng mai ni. Fuhruah tui baw hawk hawk te zia chhoh takah chuan an tum lawk ang ngeiin Sekilian Lal Lalsangluai leh a khawnbawl te chu tlangpui khawtlawh chhuahpa Lalkul atana palai turin chet chhuah zai an rel ta. Lalkula te chin an hriat tluk zetin Kaptluanga leh Thanhlire te inkar pawh Lal leh upa te chuan an chiang tlang a. Kaptluanga nu leh pa te nen engkim sawi tlangin khual khua te ni vangin a ruala palai nghal law law mai chu an rel a. Lal leh upa te pawh an phur a ni. Chutiang bawkin Kaptluanga leh Lalkula te chhungkua pawh an phur bawk a. Khawtlang mipuite lakah lah zep theih pawh ni lo, a tlang thang ta nge nge a. Mipui beng verh zawng tak thil a lo ni nen, a khawpum chuan an hre ta a ni. Chhingpui leh Thanhliri hmel that zial a, an khua hun eng emaw chen lo khawsa tawn ni vangin an chiang tlang a. Mipui ho hlei hlei chu a phur an tang a ni. Lalkula leh Kaptluanga palai tirh tur thu lo chu titi dang reng reng a leng lo. Khual nula hmeltha ten an khuan rawn lawi tur chu an hlim tlang tak meuh a. Lalkula te thian dun lain fiam an hlawh. Khaw chhung an awm pawhin an tap tawm phah viau mai bakah a ram lama tapah te chuan an tlak phah ta. An khaw kar a hlat lem lo vangin khaw that lai chuin an chhuak a. Lal chuan a upa thenkhat te bakah pasal tha dar ngai leh tlangval zuan zang deuh te a hruai a. Khaw chhungin relbawlna chu upa kawl dai lo leh upa dangte kutah chuan a dah. Anni ho chuan rintlak bawka ngaih tha takin an liam ta a ni. Karah zan khat an riah hnu chuan Nin suk a chen vel tawng tia Tlangpui khua chu an inchhir thleng a. A hma deuh khan Tlangpui khua chu an chuan tur thu tlangval ho an lo va thawt lawk tir tawh bawk a. Tlangpui Lalngur Khuma leh a khawnbawl te chuan Lalluhkapuia Zubel nen meuh an lo hmuak a. An an inhmukhawm chu inthlahlel tak hian an invuan chat chat hlawm mai. Lalsangluaia chuan hawi kualin, A khai, hei i khua chu a hma aiin in leh lo din dan pawh a fel fai a, a hmuh pawh nuam zawk a nih hi mawle. In khawthlengin a zo bawk a, in pawisa kha ta deuh a ni maw? Heti chuan kangme chhuah tikah pawh inthelh mi sam deuh ang chu, an tih chuan Lalngurkhuma chuan, Nia mawle, kan chhiat tawh tang khan kan inzir fing ve ta deuh a. A engatia fur lai laia ka khua rawn kai nge maw in ni le? A ruah kara lal ho hmeva rawn chhuak ta chu thil pawimawh tak ṭheh hawn tur in nei ngeiin ka ring a. Ti teu, inchhung lamai lut teng u, tia nui vur vurin an inzui lut ta. Chutia inchhung an luh takah chuan Lalnu leh Thangpuite chu an lo ri chel chul mai a. Thangpui chuan, Ka pa, engtia tun ang hun hunah te min rawn tlawh teh tlat. Khua la la tui hul lo nasa mai sia, in hah viau lo maw? Tui hmunah khuan lo insil thlan dai rawh u, a lo ti bawrh bawrh a. Lalsangluaia chuan, E khai, tlangval lawm kan la nih le. Hetiang khaw kar kawng leka chau chhe mai tur ka ni lo ve. Chemi, kan ngai tawh em cheu a? Favang khaw hul pawh nghak zo lovin ka rawn pan ruak ruak mai cheu a ni e, a lo ti a. Lalsangluai bawk chuan Lalngur khuma han thlek ha pah hian, I lo rin ang nge khan fur khawnhawm hnuaia thosi leh vangvat pawh pawisa lova kan rawn zin hian chhan tha tak chu nei ni. I khua thil hlu ber ber kan rawn ngen dawn che nih hi mawle, tiin a nui ruh ruh mai a. Ngur khuma chuan. A eng tak chu niang maw? In tan chuan ui pawh kan nei ngam dawn em ni? In duh duh chu inkhawm haw mai ta lawng, a lo ti a. Upa Thangkhuma chuan nui vur vur chung hian, Ngawi teh Lalpa, i phur pheng hian kan thuken kha i ṭhet mai dawnin ka hria. Han insum deuh la, zan lamah kan la ṭhet dawn nia, a lo ti vei khut a. Sekilian khual ho chu nui ta ham ham mai. Tlangpui lal leh khawnbawl te chu an nuih chhan pawh hre lem lo chuan an lo bengngawng nuih ve ngawt a. Zu ten an khawn laih laih hnu chuan upa ho chuan Sekilian khual te chu an in lamah an haw darh pui ta. Lalsangluai erawh chuan lal inah a ipte pui chu bang ta. Zan lamah chuan lal leh upa te chu lal inah ti ti laih laihin hun eng emaw chen Sekilian lamah an lo inkawm nel tawh bawk a, nuam pawn ti tlang a ni. Nakin deuhah chuan Lalsangluaia chuan aw han thian khurh khurin Lalngur Khuma chuan melh zuk a. Ngura, vawiin lama kan fiamthu ang deuh khan tun tum kan rawn zin chuan i thil neih hlu ber rawn dil che kan tum tak tak a nia. Hlawhchham kan hlauh luat a, ka ho meuhin kan rawn thawk chhuak a ni. Tiin Lalkul atana palai hna rawn thawk an nih thu leh Kaptluang atan pawha Thanhliri beisei an nih thu te thleng chuan a sawi ta. Lalngur Khuma chuan. Awhaw, chuti lam daih chu maw nia? Kan lo intawng bat hman nasa mai sia. Mitdel lo leh bengngawng lo tan a fam chuan kan fanu leh kan khualkai pasal tha te inkar thu hi kan lo chhura umpui mu hriat ve lo thei si lo va. Kan pasal tha chuan thu tak hla taka em chuan a la dawn emaw ni le? Kan fanu hi a fiam ve mai mai te ni lo maw kan lo tih laiin I ho meuha palaiin rawn thawh chhuah tak si ah chuan ngaihtuahna pawh kan sen deuh a ngai dawn a nih chu. Kan chemi pawh a rilru put hmang te kan lo zawt veng a. Keini lam chuan kan fanu mal a ni angin a lungdumtu ber hi nei se kan duhpui ber mai a, an ti fan deuh ruih a. Khumpui atanga a pa te thusawi zawng zawng lo hre ve khiautu Thangpui chu Hlim tak hian a nui ta ver ver a. Aw le, beisei loh tak maiin kan thawnthu hi a tawp thut mai a. A la tawp mai dawn lo emaw ka ti ve tho va. Ka sawi tak ang khan thawnthu hi ka chhiar lawk ngai bik lo va. Chuvang chuan hei zanin chu duh tawk ka tum a tlem kan en leh kha. Tawi te chiah hi ka lo chhiar vang reng tawh mai a. Chuvang chuan a ziaktu hian a duh tawk miau si chuan keini tan an tih vak ngaihna awm thin lo va, a uiawm dawn khawp mai. Puma enga pawh thawnthu thar ngaihnawm tak ziak leh turin kan ngen nghal ni se la. Tin he thawnthu pawh hi han pawh fan leh deuh dan te hi la tam a, duai nen thlahrung mah mah niin ka hria.